chibai vek ule tun trum chu Cashflow Quadrant lehkhabu kan bi zoi yang aziak to hi financial bu thale recommend tamber tizing ami Rich Dad Poor Dad ziak tu Robert Kiyosaki khania hemi Rich Dad Poor Dad po hi video kasiam to a endu te chuan in lo enanga aziak tu hi thla polania chu wangin a English man hi a simple a keniang sap tong thiam wak lo te dan pon sia thiam a ol bi gani chiar ve ma ula in chiar lawang ni gumma sa khan ka chiar to a kron shil ve zoi don chewani ama sign la subscribe lo te khan mi lo subscribe ve phot ula ti chuan kan soi chanang mishing na thok chin shim hi hemi quadrant pali chunga hian kan om veka kan sum hu na chu asang sang ani theya mase dan kal thil te kan ti ni lo chuan he quadrant chunga hian kan leng veka ni box khat na hi employee mi chor mi hnuai na thok sarkar hnuai poni theya company hnuai poni thei mi hnuai na thok shim ho khan ni mi tam jok chu he quadrant atanga bul tan hi kan ni deuh veka sum don na ro chun te kan ni lo chuan tam tak chu he box chua san ni alawa dam chunga heta eizong hi an om bok ani as he self employed mo small business owner angkha ania sum don na te nawe mo professional line private doctor te ukil private school din tu te po an ni vek ani an mani nan enkawl ani chuan chor an ni lawa an mani an in chor ani na an nei lawa an mani hi an na hian an nei zok ani an tel lovin an sum mu na akal theilo bi hi business owner sum do na lian tham din tu ten nia sum do na en enkawl lawa akal phung a system kha an duanga midang an enkawl tir thin ani an mani telopon an sum do na abala chuang lo atober ai hi investor tina nia an sumin na atho sak tina ni real estate te stock le bonds te company a poni se a huam thei vek ani heng pali te hi kan khove le society hian kan mamo veka khoya tang po hian ho sakna anei thei vek ani rem chan na an nei veka rem chan lo na po an nei vek tho heng pani te a hian helama hian ho sakna ero chu atam zoka arwalin quadrant pakhat aya tama tangin sum kan la lut thei bok ani an quadrant zir hian an ril ruput mangte ngaihpui mo zong te po adang hlak hloma i chuan an thupui ber chu nanghet hlo tam ham than na engi mokeng telte pension te niang chu S2 mani ke a dindu mi an ni wangin boss nei ai chuan mani independent a om an du zok ani mi tu hnuai kun ai chuan zalen an du zoka an na midang an ring ngam lem lowa an mani ti vek an du zok thin ani bi hi suman nga a an ni hi chuan tunge ka chorang ti hi an thupui ber ania an sum do na enkawl tu team lo kai shoi that lekha an ngai pe mo ber chu ani ai hi chu an sum nei sa an pe puna wangin an sum an da na tur sir chiante khoya ka da hian nge ka hlok berang ti hi an ngai tu ber ania inzir pe le inchiar pe angai hle thungani hemia hi chuan bi le ai hi an ni kop tlang pui company din tu te hian an sum invest na an nei tlang puya chutiangin investor pon heng pani te hi passive income money physically ya om ngai lo an nia OPT le OPM an tia chu OPT hi other people's time midang hun OPM hi other people's money midang paisa heng pani te hi chuan midang hun te midang paisa te hi an hmang tangkai thiam ani diklo takin an chu sakti na lamani lawa an chhor tina ni theya an puk sak tina ni thei bokani i chhor tu tam jok chu bi an nia helam ho hi chuan an hun tha le thiam thil te hi sum nen an thleng tina ni hourly wage ania an hlotlina suman hailu hnem paule an mani tan hun an nei lo tel tela an hun man dana thu an nei lawa an hnai na phor betlat ani khoya po hian sum la lu tila kan hlim na le kan nuam ti zong takani chuan apoina om chuang lawa mase house ve tu chuan helama kan phei ve hi angai ani helam hi chu minor pui paltlang to ania wangin heta tang reng hi chu ke pakhata ding ang deuh hian ate khina ke pahnia ding ve tu chuan helama kan phei ve hi angai ta ni enga tinge employee hi kan tam a mir thei hi kan tam kan ti chuan kan educational system pa ngai a hian sum don dan te sum enkawl dan te hi zirtir kan nilawa atel ve lawani chuwangin inlama chungten min zirtir thiam box hi lo chuan hausak dan kha kan thiam ve lawa sum enkawl dan kan thiam lawa chuwangin helama phei ve kan du chuan ke mani kan in hai kwak ve angai ani maserem chan lo na ane ve kan ti thoka helama kan pheya wang hian kan hausangal don ti achiang chuang lawa lo chamna chance a om ve bokani rislak te angai ve ya
risk mol top nilovin calculated risk antia hisab kitab nei ve deuh Khawngaih ni risk lak te hi pongpori thor lama nilawa milhotling tak te hi risk taker an ni enkima risk lak ve angai kan tia mase an ni risk lak dana chuan an risk ma khan voi tam tak an lo inzir chiang masa a chezong in enge kal thei ti zongjong kha an lo chut kil kel pho thina ni paisa invest te sum don te hi risk asang tak chian asang kan tia mase akhami ngor kha risky ni lovin keimani kan lo in puat cha masalo le inzir chiang masalo kha risky lai ber chu ani zo kani lir thei te hi entirnan lo mang taila lir thei khal ngor hi a hlo om lawa mase a khal thiam loin an khal chuan a hlo om em ani a khal thiam ta sa le zir chiang masatan chuan lo thon na tur engma om chuang lawani chu tiang chi chu ania chu wangin helama kan phei ve don ani chuan kan thluak kan mana kan inzir na sat ve kha angai thung ani i le e si chu taksa manga tho tor thei ani theya mase b le ai thung chu thluak le fin na tel lo chuan a thei lo thung ani helama phei ve tur hian thuron sang min pe a pakhat na nangma in sum do na nei ve ro mi hnuaie na kan tho reng chuan midang kan ti hausa char ti na ni pani na sum man thiam tur ilak lu ai tam emo lak lu ang mang zau je su lak lu zat ain khol zat apoi mozo pathumna calculated risk kan ti khalak tur ania risk mol top lowin inzir ma sak tur atina ni palina eng investor ber nge ini investing level kha up ve zel tur ani mithiam hne na tangin advice kan la theya lehkhabu mangpon investing level sang hi nakina karon soidon ani pangana mentor nei tur kan ti du ang lo pal tlang to te hne na tanga inzir emo an kai hruaina hnuaia tho parukna hlo chamna in hne ti lo tur ani kan hlo cham thei veka khoya po hian mase hlo chemna hi hlo tlin na kai lo na man keu tur ati ni kan ti swala tangin kan inzir zelang pasarina rin na kan nei tur ani kan thil ti tur le ke mania rin na kan nei anga theina kan nei ti kan in rin hle lo chuan engkim kan ti thei ati ni investing level sang kha panga aron khung khoma kho investor ber hinge kan ni ti lo in zo taila level khatna hi invest lo shim banei te pon ni theya barul kha an thu pui ber po ala ni rethei sum khol pon tum chuang lawa an sum din hunan ngai tha ni tuna tle ma zong an nei chon an lom tok level ni na hi poisa khole mo da tha thin ho an invest lawa banka te an da ani lo le an mani pon an kol thin poisa sefi a thalo ni lovin abul tan na chawnia da tha tura khol ni lovin invest tura khol turin min rona bank le poisa fa ya kan kol hi a hlok lo na chu kumtelin inflation poisa hlut na tlak niama wangin kan poisa a hek charcharin a kiam charchar ti na angani investing an ngai sak lo ani heng group pahnia hian mitam zok chu kan om arin omani level thumna hi chuan an poisa an invest ve thona in an inzir peilo emo man lawa wangin midang an ti tir thina ni thil danga boy an la in ti ema wangin investing chungchang an la zir lawa mase hi a hlok tak thei lawani hlok chu an du ve thona a investing lama khan an la commit tak lawa wangin an zir peilo tina ni thei level li na hi mania tivek chi an mani poisa mangin an investa an mani nan inzir ve a an in hai ko ve ni an thil ti dik lawa tangin an in siam tha chho ve zel thin level nga na hi chu capitalist ho mi hausa tak chin ho te kha an nia an poisa po ni lo OPM kan ti manga investment ti kha an thiam mani hemi thleng chho te hi chu an wang phar boka ROI an tia chu return on investment atanga kan thlok na mu kha mase Robert hian ROI hi return on information atia aum zia chu information kan nei zara kan thlok na khani kan inzir pe ya kan in chiar pe chung chuan kan hlok anga ti swal po kan nei tlem don ani palina le panga na hi kan ember tura ati chu alo ni ta level li na hi ni kan tum photanga ti chuan level nga na kaisan kan tum don ani mase chu mi thleng chho thei tur chuan kan inzir pe ya kan taimak ve kha anga ya kan inzir na tur ang zong chu heta kan soi seng lawanga tunla ya lehkhabu te le internet mangpon zirna tur changa tam to ni ole heti zong hinita se hele gabu hi chiar to te in lo om chuan comment te lo soi ve ula ti chuan ka video te min lo en saka wangin kaloma ale pe ka kan mule tho donia